Chibai ule, vawi nun kawng hruaitu atan zawhna hmangin hun hi kan nei reng em tih thupui kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Thuhriltu bungthum chang khat thu hi lo ngaithla ila. Engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tukin chu thu pawimawh deuh mai kan zir ho dawn a, science thlirna atang ni lo, Pathian thu atangin mawl tein kan sawi mai dawn a ni. Mihringte hian thil hi kan chhut chet chet peih lo thin a, buai reng rengin kan tul tlang bawk a, chuvangin he thu hi tukin chu khel ve reng reng teh ang ka han ti a, kan thiam ngut ang emaw chu le. Mihringte hi kan tul tawh em em a. Kan men chhung chu tih tur hian min hmuak a ni ringawt mai tih zawh a awm thei lo va, tiang chuan tih tur mawhphurhna in mihring te min delh thin a, thawh zawh tih lah a awm thei lo. Hei vang hian tunlai chu ka tul lutuk a hun ka nei hleih thei lo te kan tih phah thin a ni. Hun hi kan nei lo chiang em? Hun hi kan nei lo chiah em? Hun hi kan ta a ni em? Hun chu enge a nih? Hun hi hmun awm lovin, space awm lovin a awm thei ang em tih te rilruah zawhna tam tak a piang a. Chuvangin hun leh hmun hi thil inzawm tlat a ni a. Hun chu hun liam tawh te, tun hun te leh hun lo la thleng tur te hun hian a huam vek a. Chuvangin tun hun leh hma lam hun process kal zel hi sawifiah pawh a har viau a ni. Hun chuan kan nun pumpui zan mut zing thawh nitin hna tul kan chet velna zawng zawng hi a khawih vek a. Kan nunna leh hun hi thil inzawm tlat a nih avangin hun hi kan lo nei lo va, kan nunna chunga thuneitu Pathian bawk hi kan nunna chungah pawh thuneitu a lo ni leh thin a ni. Thuhriltu bungthum changkhat kan chhiarah khan engkim tan hun ruat a awm a, vanhnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm tih kan hmu a, kan tan pawh hian Hun siamtu leh neitu hian kan khawvel hun a ruat a, kan intinei thiang meuh lo a ni zawk maiin a lang a, hei hi Lalpa ruat a ni. Hun ka nei lo kan tih hian kan thu loh vang te, hun hi kan siam a ni lo vang te, kan hriat loh vang te, kan ngaih pawimawh tawk loh vang te pawhin a awm thei bawk a ni. Kan ngaihpawimawh zawngah erawh hi chuan darkar hi kan set fel a, kan ngaihpawimawhnaah chuan kan ti hram hram zel thei. Amaherawhchu thlarau lam thilah erawh chuan hun hi kan ta a ni em tih hi zawhna pawimawh tak a ni a, hetiang hian a chhanna te pawh a pek theih awm e. Hun leh nunna hi thil inzawm tlat a ni a, mihring nunna Pathianin a lak chuan, Mithi tan hun inhlutna a nei tawh lo va, chutiang chu a nih avangin hun hi thenhran theih loh a ni a, kan nunna chungah thu kan nei lo ang chiahin hun chungah pawh thu kan nei chuang lo. Chuvang chuan tukinah hian keimahni nun ngeiah pawh thu kan nei lo va, hun thuah pawh thu kan nei lo va, engah mah hian thuna kan lo nei lo va. Chuvang chuan Pathian rorelna hian innghat tawp mai tur leh a tan rinawm tlat mai tur hi a lo ni. Hun ka nei lo kan tih hian kan thuh loh vang te, hun hi kan siam a ni lo vang te, kan hriat loh vang te, kan ngaihpawimawh tawk loh vang te a ni a. Mi tam takin zingah beiseina nen alarm te set mah sela tho tur an awm lova an kal mai thin a ni. Chutiang chu. Kan nih avang hian hun leh kan nunna hi thil inzawm tlat a nih avangin Hun hman that kan duh chuan kan nunna hi fimkhur takin, uluk takin kan nun chhuahpui a ngai a ni. Chuvangin chatuan ngaihtuah thlen loh phei chuanin hun hi zah tak leh tangkai taka hman a harsa thin a, thil duk dak lo tak tak tih nan kan hmang thin a ni. Tin, kan tawngkam pawh zing thaw leh zan mutah te kan nun dan phung pangngai hrang hrangah hian kan fimkhur a pawimawh khawp mai. Lalpan rem a tih chuan kan tih thlap thlap te hi Pathian kan tawngkam chauh ni lo kan nunah kan recognize zel na tur a lo ni a. Chuvangin, hun hi kan nei reng em kan tih chuan mihringin hun a nei lo, a nunna nen a inzawm tlat a, chumi chunga thuneitu chu Pathian a ni tih hi kan hriat tlat a pawimawh awm e. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian hun hi kan nei reng em tiin devotion tawite kan hmang leh ta a. He minute sarih chhunga kan thuzir te hi Lalpa ngaithlatu zawng zawng tan malsawm ang che. Nangin min hruai la, min awmpui zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.